Hyundai eh Bawngkawn a area leh ang chu ah khan kan awm mek a. Tunah hian hnung zawngin a tawlh a ni hei. A ni leh a up ve thei em? Aw up thei e. Chuan tunah hma lamah kan lo ti ve leh zawk ang. Eng lo ni ringawt. Kal thei si Chuan tunah a seat hi aw kha. Ngaw rawh ngaw rawh. Aw tunah hian. Min ti thlep ange. Aw tunah hianin hei kan tunah a bag zawngin kan lo ti leh ang umm tikha. Chuan helai hian tilang teuh teh pu piang hei teh hei. Sanghnih sawmnga thil lo thleng tur an sawi hi tun hunah hian kan chen mek em aw kan han tia Pu ZMP nge ngaih ve dan he car hi chu a rawn tawng a tunah khan. Tunah hi chuan maw? Aw. Heta in update tur chuan car thlawk thei nei ngai tawh. Aw a hei hi. Hei top class awm thei se en hei. Aw. Hei khan khoi tel nang kha. E hei top. Hei top maw. Zawrh lai te ni se kan ti. Tian zawi te te ti la. Ai ka hrelo. A chhe lo ang. A chhe thei lo kan motor chu duh duh kha khoi top ru. Helai hi tian ti phei ro ti phei ro. A chhiat dawn chuan a rawn hrilh zel ang cheu. Kha kawng lem te. Hei hi kawng lem lem kawng lem helai hi rawn ti lang rawh bawi kawng lem kawng lem kawng lem te leh lem kawng te maw aw hei tiang vel hi a nia kal Tunah hian hei Hyundai eh Bawngkawn a area leh ang chu ah khan kan awm mek a hei tunah hian an hnathawk te han la kual la hei tian an thil hi a mumal em em tawh a ni eh a awmzia chu tunah hian mizo te kan thang harh tir tir a sumdawnna ah tunah hian entir nan hei kan nula ho khan ti lang la kei chu an la la han her mawp mai rawh video kha chuan an nula incheina. An incheina a smart a, form hak ni pawh an nei ka ring a, vawiin hi form hak lo ni chu ni chiah lo hei form a nei vek ta a ni hetah sar te pawh an awm a, hetah khuanin sales manager a awm ta a ni, chuanin hei tunah hei hei phei chu hei a zak nghal ringawt a, form hak lo ni a ni ang hei umm hetlama hi hei chuanin ih computer hi chu hei GIG te angin hman bik a nexa angin hman bik a nei lo a, amaherawhchu an computer hi a chhe a chhe lo tih hriat ta tin. Tunah hian hei tunah hian Saint Consultant Consultant sumdawnna reng reng hi tiam umm ka intiam vek ta ni chu kan kan dinhmun a pawimawh vek a chuanin coffee tui tak kan in tawh a tunah hian ih umm madam in min hruai kawl dawn a ni Grand i ten tih te kan hria Grand i twenty kan hria hei enge ni Creta te hi tunah hian Hyundai ni tih ka hre ve chiah ka chik hman lo a chhan chu ka la Ka la khawi ngai lo ni. Vawi khat mah la khalh lo a, test drive pawh kan nei maithei. Umm a chuang awm chuan. Chuan tunah hian hei motor var nalh em em mai kan hmu a, i chuang tawh em? Chuang lo. Aw ka ti lo chuan tir lo che a, kei chu a chuan rawng chu ka chuang tawh asin. Ai chuang dawn lo ve. Ka lo hawn dawn che mi? A hawn ngai lo. Chuan hei hi eng motor nge nia hei A chet ṭulh ṭulh thei hmel a hei hi ka motor pawh kha chet a ṭu ṭulh ṭulh si a ni. Hei va vawn chawp chu chut ngai chi hi a awm ve a tia va herh ngai chi te hi chu khawi lai atanga kan hmet anga tikhan tlem a changkang zawk a ni hi a hmel a lang miah lo. Awle mi siam hian hrilh fiah se hei hi ih engtin kan zawhna pakhat chu hei hemi hma hian hei Hyundai hi enge a that bikna midang sawt kher lo chuan enge a thatna englo taila enge a safety a tha em tih te enge ni ih khang vel kha a i duh tawkin min rawn phuah sak teh aw. Hyundai chu a that bikna pakhat chu ih hei hi Korea company ni ta ni chuan India nena an collaborate kha ni ta ni chuanin a parts quality te engkim hi belh chian a dawl ta chuan a thir hman hi a khauh tha bawk a. Chuvang chuanin i belh i accident leh eng chetsualna thil angah te pawh a safety tlat ta ti. Tah deuh safety tha tha. Aw a safety A ni hi a hawn thei ngem le? Aw hawn thei e bonnet hi maw kan thawng dawn nia rawh le. No nakin deuh aw. E tuna aw tuna tuna pawh pawi lo tuna pawh pawi lo ti dan dan. Aw a kawchhung hi Pu Pianga hian a hmuh duh ka ring tlat. E a kawchhung maw? Aw hetiang kawchhung hi a la hmu ngai lo. A ril te pawh a awm nuaih dawn a. Aw battery eng nge an hman kei kan lo va kawm chhe leh tuk nge ni heuh engine hi cylinder hi eng nge four cylinder tih te six cylinder tih te kha a awm nuaih ta ta kha heng ho hi four cylinder aw e four cylinder four cylinder hetah hian battery hman hi awm a ni ziak ta delcor battery hmang ta maw ani chuan hei battery hi chak tha viau ang aw chak tha viau. I tlem na lo bal deuh hlek a maw chhung hi hemi hi. Hei hi. A ni le maw? A insurance lamah hian han lut tel daih a. Entir nan tun hma chu kan ti a, insurance kan ti a, claim hi har em em mai thin a ni. Pawisa vawm bo nan deuh kan ngai. Chuvang chuanin number one ka pawh kan ti duh lo, number three man dal ah kan ti a, number four phei chu awm se chu zaman. Kan duh hial ang. Tiang khawp chuan kan beidawng ta. Entir a in motor hi accident ta se khami a insurance claim kha rem. Ai har lo ve. Insurance policy hi maw tunah hianin keimahni hianin tie up hrang hrang hi kan nei ta maw insurance bikah chuanin entir nanin tunah hianin motor rawn lei chhuak ah hianin tunah hian warranty kan tih e tuna insurance bik a hi kum thum chhung a ni ta a ni. Chuan a kum khatna hi first party kan ti ta chuan a kum thum ang tho ang khan third party kha a kal ta a ni. Mahse, kha kha a kum khatna bik kha first party nihna angin first party ah chuanin insurance claim a kha engkim a kha claim vek thei ta a ni first bik ah chuan khami ni vang khan a kum khatna zawh khanin rawn renew ve leh ngai a ni chu. A kalphung pang mahse third a nih kha chuan claim thei. A claim zawk taka kha first party pawh claim har chung naman in tihpui vek thei em? Aw aw harsa lo tunah chuan maw thil reng reng hi awlsam tawh maw hma kan sawn ve zel a chuvang chuanin ih Hyundai motor rawn duh tan pawn engmah thil harsa a awm lo. Ani tah hian maw petrol hi engzat nge thun theih? Hemi ah tak hian maw sawmnga bawr vel a thun theih. Litre sawmnga tlem chhe lo e. Pu Pianga nen chuan litre nga vel kha kan thun anga a tanky ti teng u. Chuan a radiator ho hi ngaw rawh a radiator hi a sang tha em hei hi. Aw sang tha e. Motor thenkhat chu tauh nuam deuh hi awm maw? A sawi kher lo company dang. Emi Creta bik chu khan sang tha lo. Hei hi Creta ni maw? Aw. A ka chuang tawh sin. A va buai thlak e aw. I Creta ah khan maw a chhuak thar a awm ta ni. A chhuak thar hma chiah ami kha ni ta ni hei hi maw. Hei new model ho chu saw lampangah sawn a awm ang. Ani leh hetia hei hi tiang chi a TV ang che kha lai hluap chi kha a awm em? Awm e, new Creta aw. Kan en dawn nasa lamah sawn a awm. Hei kan khar zawk ang aw. Creta. Hei hi hemi hi maw tunah hian stock a nia duh chuan a lak nghal thei aw. Lak tawp thei. Aw lak nghal thei. Kan hawn nghal em em ani. Ale. Ang new model lampang kha en chhung teng. Creta ve ve aw sa chu i a chhuak a chhuak hmasa a nia maw chuan hei tunah Creta chhuak thar kha awm ve leh dawn nih chu hei hi. Creta chhuak thar Hei hi en line kan ti ta a ni. Ngaw rawh lawk, ngaw rawh lawk hmai kan nei saw lai kha en leh lawk ang. Hei vawi khat chiah kan en anga camera in rawn ral a, a chhung kha kan en dawn dawn a ni. I compare dawn a mi? Aw compare dawn aw. A chhan chu Creta hi a lar a, Creta hi bawh ngawr ngawr hri mai la, ih Creta a ni. A chhan chu Creta hi chu ruling hian a bawm duh khawp mai a, ruling bawm a ni, opposition bawm a ni lo. Umm ka pathum tlang ka nia, umm a thut dan hei Pu Piang hetah a lo kal tel a, kan camera man hi a hawlh duh duh ringawt mai a, hei hei a te ta a nih chu a screen khu. Hu hu helai hi an ngun nula hetah hian an phei la umm tikhan min rawn hretpui rawh le umm aw a back gear awmna hi a va bawk ve he tai awm daih a he mahni chu tai an awm thin a maw hei hi Creta ah pawh a base model a ni ta maw a base model pawh heti khawp hian a changkang a hei han start chhin la duh leh a eng rawh aw Tire pressure monitoring system thleng khan a awm vek a nih chu a base model ah hian maw i petrol nei in khawng a thun pui zawk tih thleng khan hei hi a chhuak hlui zawk kha a ni ta tan youtube te pawh en thei a chuan e en thei tho maw aw chuan hei hei helai tak hi ta helai tak hi ka ka mahse a lei leitu in a lei hunah i kan set sak chauh thin ta maw chuan um tian Khawi maw pupek hi a off a off dan kan hrilh hrim hrim ange. Um. Push start button aw ka kha. Kem. Tikhan. Tian. Hei back gear hi kei kha chu hetah awm ta Nexon kha. Ani chu hetah in awm ta ni. Hei chi in ang lo awm ta hei number one chu ang vek ta. Buai tur awm lo ni chu. A back gear in hma zawn kan tlang hei nem tiraw. Ale. Kan tlan chak ngai lo. Um. E. A soft kher mai ngawr aw saw lai saw kan compare dawn a ni model thar nen. Hei hi lak nghal thei a ni tih kha min han sawi sak Nia hei hi a lak nghal thei a tuna a changkan zia kha an hria new model kha helai hlau hluap kha ni mai dawn a hei chu tan nghal pur pur thei. Man a man kha. 1.5 litre a nia maw? A man a man a man. Hriat ai ka rin a ni tlawm. Awmzia chuan. Hei a base model a nia, 13 man bawr vel a ni. Hei aia man sang te pawh kha a awm zel. Aw kan en leh zel dawn. Hei tunah hian maw hei Pu Pianga chhiar tir ang hei hi. A duh tawkin an chhiar teh se. Aw a duh tawkin an chhiar teh ngawrh a duh tawkin an chhiar teh se. Hei hi maw. Kha tak kha ngaihnawm tur a ni. Aw le. Aw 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 a si pel nasa mai nia. Engah mah ngai lo. Valtos te pawh hria ni chuan. Hyundai Creta line driving experience. Hmm. Driving hi chu experience ni. Moro tuna pu pianga soi hun kan nghak ve lawk aw. Ai soi sak to lo. Ai to ba che hei hei hei. Mak deuh khan an chhiar leh a. A mak deuh an nang a. Chhiar. A hriat sa lawm. A ti tlat. Aw hei chu hriat sa. Aw hei chu hriat sa. Line. Chuan hei hi nge danglam na? Hei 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 hi. Hei en line ania hei hi i a pangai standard Creta maw? Hei ti phawt ang. Performance car. Chuan Tunah hian hei hi. Aw a driving atang kan lut a ni aw. Chuan hei hi hang hang sak ula. A rawn hawng dawn. Pu Piang ka lut lai kha aw. E umm le rawn la leh rawh le. Creta inline tih min lo sawi sak aw Creta inline. Creta inline hei hi Creta inline a nia a man te hi nuai eng sat lai nge ni le. Nuai hei entir inline entir a nia nuai 70 bawr vel aw. Ngang kal tir le. Helam atangin a ti, helam atangin. Rawn thu ve leh la. Hei hi khe. Kha kha rawn thu la sai teh. Rawn thu la. Rawn thu la sira thawk tu te hian hei. Bon Creta ro ro kha hei. Hei Creta tho ni. Tual zawn tlai mai ta awm ta Creta rawn thar chu maw he lamah hianin ih AC hi a lumin ka lo mamawh ta driver in a vawt in a mamawh ta tikhan dual zawn tlai mai kan tih ang Ani le helai hi helai bawr vel hi a ti chet them. Ti chet thei e aw. E hetang khan maw. Hei chu ka motor a vuah ve ka va duh e ka thlawn daih. Tah hianin blue link hi kan tih hi i motor hi tu emawni in lo khalh se khawi hmunah nge kalpui eng speed in nge tlanpui tih kha hriat vek ta a ni chu chuan i phone atang khanin i i khawi hmunah pawh awm se i off in i on thei maw hei blue link ah chuan chu chu keimahni ah chuanin tha tawp i chu chumi a that bik na chu en lo ah pawh um ti vel chhun rawh en lo ah workshop vel a daih in maw workshop vel a daih in i blue link awm hi chu tha over a chhan chu i i petrol fuel te an hmang em workshop ami ten mechanic in an check lai te i phone atang check vek thei. Chuan papiang hi rawng ngaithla lawk lam a hei entir nan sink a awm ta hei fan AC. Chuan a seat a ventilated a hei. E hei hei chu ka nei ve. Kan rui dawn lo motor hi rui theih tawh lo tluk a nih chu. E hetlai hi ka sawi ang chi kha ka phone te chu support ta ni phone chu support ve dawn lo ni. E mahse ka phone a lian lutuk e ta lian lo hei piang awmzia chu hei khaw tikhuan a in charge ta a ni. Han tep ka pay char char a. Dah khan a in charge nghal mai. Kar kha kar khat ka zin thin deuh kar khat te kar hnih te ka zin thin ta a ni. Keini ho ta chuan tia dah mai kha awlsam deuh. Chuan heta khan kan la rek ta. Tan bul atan ka vi te aw. Ei tan bun thei dawn mi rei teh hei hei hei. A full aw. Kha en teh Pu Piang. A tawlh zar zar mai ni. E chung pawh in hawng thei ni khi. Sawn sawn in hawng thei vek them. Panoramic sunroof aw hei hi. Sunroof an tih khan tan hei e chuan hei lawk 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 pawh lawk hei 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 danglam deuh awm leh tawh hei hei hi a chung hi helai hi a lang em chuan hei hi hei hi lai takin min hrilh SOS tih te awm a enge min rawn hrilh fiah lawk teh SOS tih te hian SOS hi chu Mizoramah chuan kan hmang tangkai em em lo maw a tangkaina a awm em em lo SOS hi chu phai ramah a nih leh hei hi A bun a ni awm tak a ni. Aw, hei pawh hi tangkai lo. Ruling hi kan hman tangkai ber a ni mai keimahni ah chuan. Ruling chu hetlai a light min rawn chhun tur. Ai no, ni lo i maw, i motor khawnge a awm i check theih na tur, motor a bo thei tur. Ente a vawt lutuk a nia, a vawt lutuk a nia. E, a te a chhan chu ka motor khalh. A vawt hiar hiar em, i hnung vel kha. Ka motor khalh nen kha inang si lo a. Radio te hei engkim kha. I seat kha ka rawn ti vawt hiau hiau ang aw. Kha kha chu ka nei ve maw. Chuan tunah hian a seat hi kan lo ti kal dawn a ni. Umm ventilated seat aw tikhan thu rawh aw. Umm tunah hian hnung zawngin a tawlh a ni hei. A ni leh a up ve thei em? Aw up thei e. Chuan tunah hma lamah kan lo ti ve leh zawk ang. Eng lo ni ringawt. Kal thei seat te. Kal thei seat Chuan tunah a seat hi aw kha. Ngaw rawh ngaw rawh. Aw tunah hian. Min ti thlep ange. Aw tunah hianin hei kan tunah a bag zawngin kan lo ti leh ang. Umm tikha. Chuan helai hian tilang teuh teh pu piang. Hei te hei an hawn khan helai an thlak daih ta han khar leh tel e. An khar leh tel e. Kan khar anga lo lang ang. A lang lutuk lo deuh nen. Hei. I petrol nei mekin khawi thleng nge thlenpui thei che ke eng zat kha lang vek ania aw. Tah khan a worry thlak tawh lo nih chu maw petrol a zo thut anga tih vel kha. Hei aw. Aw fang aw tawh tawk ngaw. Chuan a hnung a chung a heng te a chung in khar lo rawn ti. Ani chuan awm leh kher ngai em? I khar dawn nge? Khar dawn nia. A ka hrelo a ti khan mahse pui a bawm hlawm lutuk nge. Ai kan khar ang aw. Um pu piang hi khar nakin ah kan khar tir reng. Nia pu piang a pawn a thu lut ve lo thu lut ve rawh se. Nakin ah aw. Min la hnai leh sa sa. Hei ngatinge hei hi ka off lo mi? Ai ti khan in chhuak hman. Pu piang va thu ve la ka lo lak ang che. Ngai lo maw? Chuanin tlai hian motor pakhat kha chin a kan en zawk kha eng ani kha hei ning ka hria Exter hei engte a awm ve thak kha Creta tho a inang deuh a inang deuh deuh put tawh aw a inang ve ve maw a danglam na chu N line a nihna signature hran a neihna hi ni mai ih N line ah chuan hei a sir te hi a rawn sen tan hi original vek a ni ta maw chuan a hemi hi a danglam na ni mai ama signature hran Ngaw rawh ka phone kha ka tah daih ka charge daih. Chuan heng ho ah chuan a pangai a nia, engmah sen ve ta lo ta a nih chu maw a pangai. Chuanin hei ve hi a ni leh I ten Y 20 ti vek kha. A lem deuh a. Ai a lem ni lovin maw a inang ve ve. A inang ve ve engkim a interior te a chhung a changkan dan te a inang vek. A hre tawh a ni aw. Mahse, a in an lohna chu signature hran a rawn nei na N-line hemi hi ni mai. Khawi maw a ni le model hran a ni leh teng. Hei Exter hi kan ti dawn a mi? Exter aw. SUV teh chi kan ti ang kha ni maw? Engzat nge san zawng? I heng ho hi 185. 185. A millimeter zawngin 185 mm a ni ta maw? Ka special ai chuan sang hlek ni hi. Belchian a dawl lutuk a hnungah hian maw mi pali kan leng thei a hnungah khan maw kan zinna pawh kan keng a kan leng a nia. Ka rawh le hei a zung a hnung hi a zau tha chuan ang erawh Creta kha a hnung kan en leh duh a hnung. A hnungah boot space maw? Hei kula kula. Tah hianin maw i ina riah peih lo chang pawn hetah hian i mu thei ang i leng i hei a zau tha maw? Hei hawng leh phei la chu. Case sawm a leng dawn ni hi. Case sawm tam maw? Ke chu va lian chu. Hei hi 433 litre boot space a ni ta maw? A zau thusamin a zau. Ka sawi chu lo lei ta ang la maw? I zin i zin chang pawn hotel a riah ngai lo. A riah vek theih hnungah hian. Kei ka motor a riak chiang a ni sia. Thu chung ka riak thin a. A fuh dawn lutuk. Ngaihtuah thui tiu mai a. En la hei hei hi thlawn daih ang a. Hei thlawn theih ta ni maw parcel tray hi. Tin bakah ka duhna chu maw? A family car ve tlat. Family car e Creta chu maw? Mawi si Ente heta tang hian va ente. Off road ngam lutuk a ni bawk ta. Saw saw han ti eng so teuh a, saw lai saw han ti eng leh so teuh. Tikhan saw lai a hma tak saw maw? A hma saw khutiang saw ka la hmu ngai mai lo a. A dangdai khawp mai. Ambient light vel saw maw? Chuan ente va ti vir leh hlek tawh ten ten tih sawn ang kha a screen te kha. A screen kha swipe rawh. Pu Piang hian a hmu duh ang. Saw ente a soft hei. Kei phone ah hian S 23 ka hmang ta a ni. Chu nen chuan a nal dahin ang reng. Tang lo reng reng. Off ang a. Eight ah mor ang nge ni tun hma kan motor model ngaihtuah kha chuan 1100 leh S 23 ang vel a ni. A pui hle mai. Chuanin hei hi hei Exter. Hei hi a seat hi hei hi pali an leng a ni chu. Mawng lian pui pui pali a leng. Hei hi nuai riat leh tih man a nia. Nuai riat leh sing khat sang li. Chuanin sunroof khi a chung hawn thei a awm tel bawk ta maw? A hawn ve thei maw? Aw. Mahse Creta ang khan sunroof khi chu maw electronic sunroof a hmanga panoramic kha ni ve lo ta a half Half sunroof maw? Chuan I ten tih vel ho kha an lar khawp a. I ten hi tunah hian e hei hi kan kawl sports hi hei a top class ala ni lo zawk a maw? A middle class ania hnuai riat leh sing khat sang ni man ania. Ani saw saw nge ni ve? Saw saw kheta N line tho hei N ten ania saw saw N eight ani ta maw? Khi en ang u khi I 20 khi. Aw I I lampang hi a lar khawp a. iPhone I 20. N-line kan ti leh thin hei maw? Chuan a ni leh lawk lawk ai hi ai taka hi. A hniam ta a special tihna nge? Ai ni lo, ai taka hi chu a hming an rawn vuah chawp, a rawn vuah ve hrim hrim. Chuan maw Pu Piang hei lo kal la, hei pawh hi a class bik maw? Ka motor te pawh Kaziranga ka nei ta a ni Nexon ah, hei a sign bik kha hran in awm, samak lem kha maw? N line an ti ta. Awmzia chu a tha deuh hlek tawh lo. Aw performance car chhinchhiahna a signature. Chuan hei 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 heta hi hei a line awm bawk ta hei original vek. Thil vuah chawp nuam deuh pangai lo ni hi. En line hrim hrim chu chei leh chhawn tur a awm lo. Ka rawh chhung hi an teng. Awhaw a ngawr aw a ni lo lamah ka lut dawn. A driver lama luh ngei ngei ngai. Chuanin e hei phei chu Case riat a leng tawk chiah chiah a ni. An ti kher lo, a hnung duh zau ho in maw fiamthu deuh nia, fiamthu tak ni. Hei, a hnung hi a hnu rear AC awm ta a ni maw, a hnung ai chuan pawn AC ai vek theih. Chuan maw kan sawi leh duh pakhat chu CK Hyundai company hi pakhat a special na em em chu kan motor te ber atangin bucket seat a hmang aw, bucket seat hi. Chuan a ti nuam bik ta ni. Safety. Kei pawh e puar pawp khawp in ka del tawh lawm. Ka nghawng ka herh. Six airbag standard a ni nghal sa vek a man tlawm ber atangin a sang ber thlengin airbag kha tam awm sa vek a ni. Maw chu hei hi. Hei N6 zawk N line N6 a ni. Keima rilru ah maw phai pheh tlan ka chak ber. Chuan hei hi a tih phei dan kha nge heti chhawn mi. I thiam sa kha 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 chu. Ta ka hrut dan tawk in ka ti aw. Tian hei duh tawk a drive hi ka duh ta ni kei. E khai Pu Piang i scooty hnung a chuan ngawt ai chuan kawng a kham lo deuh. Kan ti nung leh thin ange aw. E heti safe a mi aw. Safe a ni ve thung a ni maw? Kha chu a top class a ni lo ta. Umm top class a ni lo a tunah. Hetah hian kan kawl lo aw. E pawi lo pawi lo chu. Stock care la awm ang. Aw. Chuanin hei helai pawh hi sik track kei chu ka duh tawk chiah. Ai lo kha tih thei ve em youtube a chhuah ve thei em? Youtube maw? Kan motor ah hian maw i touch screen ah car tap Touch screen a nih tawh hrim hrim chuan YouTube a chhuah theih vek. E ngaw rawh kan kan tih theih hrim Eh eh. Hiu a ti nge. A battery down a ni mai thei down thei lo. A min ngaih lo nia ngaw rawh ti nung lo mai ang. Workshop pawh kan ni lo. Thingpui offer hei. Mechanic pawh kan ni lo. Mahse hei hei helai hi hei pu piang heta tang hian rawn hawlh la. Chhan chu en a en puan tam ve avang hianin a lo en lo ve thin a maw. Ngaw rawh thingpui chu hei han dah mai dah daih Ka lo dah rih daih ang aw. Heng ka lo dah rih mai teh ang. A rawn dah leh. Kha rawh kha rawh. I rawn lut ve dawn i rawn lut chilh dawn mi. Hei hei helai tak mai hi helai rawn hawlh la a soft nuam em em a ni hei chuan heta tang hian ti thei vek bawk ta hei hi a glass hei va her va her thin ang kha hriat saw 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 hei kan hmeh khan hei helai che ta a ni hei hei a chho a a chhuk a a phei a hei chu ka mil tawk khawp mai chuan hetlai hian. Hei chu a wireless lo. Wireless a support lo. Hei chuan maw. Top class ah. Top class hi exam nge? Ah nuai 12 leh tlem vel. Ka motor a in vek tlawm daih. Ai a chhan chu maw car hniam chi hi ngai ve tho ta ni kei chu hei silchar ah te phai phei. Bakah four lane kan neih hunah phei chuan maw tun ang bum bum te chuan maw tih hi ngai. I 20 N line N 8 chu maw nuai 11 leh 30 sanga hemi tak hi nuai 10 leh 10 sangli zakua 10 sangli zakua. Nang te chu loan kher loh pawh ni payment hmak thei ang chu lo duh Payment lo chu ka duh tawh lo. Umm payment hi theih chuan maw. Pawisa hi ten a hlawm hmu chi kan nia hmuh khat khan company nen ka ingur ka ingur a Mahindra nen ka ingur tawh bawk Indus nen ka ingur tawh bawk mahse an fel a. Min hrethiam ta a ni. Ah kan sawi lawk nak lai kha ih an an lo chungchang hi hei ah thil tawk zul kan ti ta engtin a Mahindra Finance te an awm ta Indus in te an awm ta a ni chu lo pawh chu an la awm duah kha khat lai hian a inbun ta ih an rawn duty chawt ta a ni khami hmang khan an in awlsam takin la zung zung thei ta engtin an Indus in phei chuan down payment awm loin an ti thei ta a ni down payment awm zia chu zero. Pawisa pakhat mah nei lo khan nei lo ti mai teh ang. Ih entir nan kan civil te that civil awmzia chu hei kan eng lo kan thil ban em em chu hetiang vel a. Enge ni a va tun mai tih kha awm lo chuan an rin tawk an nih chuan tin an pawisa lak lut an an chhian chuan tah khanin a rawn intlar hi a ni ringawt mai a ni. Tah khan ih amaherawhchu thenkhat ih hetah hian a thawktu thenkhat customer te vin vak vak chi an awm ta a chhan chu customer te kan eizawnna zawk a ni entirnan hei vawiinah pawh hian ih motor ka en a bag te nen kei hi an V I P ka ni pu duhawm khan V I P ni miah lo motor a nei dawn lo chuan chu chutiang chiah chuan financer ho hian an mi finance te hi an customer an V I P te an nia an vin an vin tunge V I P te vin vin ngai maw tha takin an dawr anga. Dan angin an luh lut viau chuan tin customer te pawn ih tih tur an nei an polite ve tur a ni ah kei pawh hei loan kan pek theih loh deuh zai chuan ka han phone a keimah zawk hian ka zuia te hi hria em ka han phone zung zung a chuan cross te ho cross hi phei chu ah kei kei chu tih pu zet pi chu tih ngaihna ka hre lo ah thupa hi chawi zung zung a mahse engtin ran bat chu nei thei nia chetsual palh awm thei nia. Nei ve leh pek nghal zung zung maw? Kha khami system khan motor hi kan nei thei ta a ni. N line, N line te kan va hriat pha. N line. N mini ka ti ang. Aw N a va buai kha. E helai te pawh hi. Chuanin tuna awm sa chu kan zo ta rawk keini hi. Aw kal lai kan ni. Aw kal lai kan ni kal zel ang Zion fate aw. I seven seater a. Pasarih chuan theihna a nih chu aw pasarih hei hi. Hei hi maw e heti a hnung a pawh awm ni hi. Aw kan vawi khat hmuhna. Heta hi hei hei chu family dik tak. Ka rawh heta tang hian han hawlh teh. Kan phur dun thei mai hriat rawh. A man kha sawi rawh. Hemi hi taka hi maw nuai sawm pariat bawr vel man a nih hi. Hei top up tak a ni. Hemi hi maw ai thei chu top ni chiah lo. E khaw thingpui in a ti pawm lawm. E a va tha ve. Spot nan a va tha ve. Umm. A man hi maw Alcazar hi 16 atanga maw 21 inkar. Eh hnih khat chu top. Aw. Kei chu a top hi ka duh zel. Chhan chu a chei ve leh vel kha maw hi. Mahse teh A hniam pawh hian a ke a nalh tawh khawp mai. A hur lem dum hleuh hlawk tui a thei kha ni lo a. Aw a van tha thuai thuai em. Chuan Dual clutch transmission kan tih chu automatic. A nih chu. Kei chu automatic kha ka pe ve lo a. Manual a mi duh. Kan dual clutch transmission hi chu maw i automatic hmang a ni lo a, dual clutch a ni ta, a clutch hi pahnih pahnih hmang ta hetah clutch pedal nei lo in mah tur awm si lo in hetah a gear atangin i manual leh automatic in tian i duh mai khalh thei. E ka duh A khalh a chhan chu kawp maw theih. khami a tawk ka duh lo a chhan chu maw chho ah leh hei a tlan lai hian hei enge ni. A chak lo hun tur a chak leh vuk thin a, kha tiang chi khan mahse e awm lo maw? Keini ang tan chuan muthlu muhil chunga maw muthlu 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 chunga khal thei chi tan chuan that dawn hi. Aw a chhungah ka thu lut chhin a. Ngaw rawh. Kha tiang chu ka duh khawp mai. E a pangper te pawh. A pangper te pawh hei ente vuah chawp ngai lovin heti han ti chawp ngai lovin a inchawm sa thil awm sa tam khawp mai hei Eden huanah kan lut ringawt alawm le Pu Pianga'n lut tur a ti tlat mai a Pu Piang ei lang tha tur a nia a awm kawp vek a ni hei gear leh gear lovin. Ka keng dawn le, va thu ve la. Va thu ve rawh. Va thu ve hrim hrim rawh. An chei kual vel ka ring a. Hian a cut tur lai chu i cut mai dawn ta rawh. Cut loh tur khan tha deuh khan. A cut duh miah lo ang. Ka tiang te kha hmuh nawm a tih Ka va ngai dawn ve. Tichuan hei Pu Pianga. Ka rawn chuang ve dawn a ni. Hei hi. I en chim ange. A car hming kha engmaw i tih Bozi. Alcazar 7 seater. Bozi. Alcazar si. 7 6 maw? Alcazar 7 seater. Alcazar si. Ti hi tupui battery lo charge khom ve le vek. Oh wireless support vek i top class ah chuan maw? Hei hi thlawhna khalh theihna hi nen hian a va inang ve. Thlawhna khalhna hi ka la hmu lova, ama ri thlawhna control na nen hian danglamna awmin ka van hre lo. E hei pawh chu englo chi bawk ni maw? Aw i DCT kan tih kha clutch pedal a nei lo ta maw? A van sial thuai thuai em e. Clutch pedal chin hei hi. Aw brake. Hei nge a brake. Clutch dah tur awm lo a brake leh Straight a pump e a pump awm hei awm ve thung ni maw? Aw awm. He khaia bon hle mai a. Han khawih dun vel deuh a screen te kha hei han on ula maw helai han push start kha vawi hnih hmeh keuh keuh kha nia hriat sa kha kha chu. He he a nal kher. Tunah chalai kual vel ang Alcazar 7 seater. A ngaihna kan van hre lo e. A duh danin han ti kual vel te a chhe thei lo i duh duh danin ti rawh. A helai hi khawih awlsam lai ber hi khawih. A khawlh awlsam lai ber a ni. A changkang lutuk a keini tan chuan hei Ram changkang i feel veng veng em? Enga? Ram changkang a mai ti veng veng em? Nia khawvel ram changkang deuh hei sanghnih leh kum sawmnga hi kan chuang kai teh emaw kan ti deuh hlek tawh a ni hei. Sanghnih sawmnga thil lo thleng tur an sawi hi tun hunah hian kan chen mek em aw kan han tia Pu ZMP ngei ngei ve dan he car hi chu a rawn tawng a tunah khan. Tunah hi chuan maw? Heta in update tur chuan car thlawk thei nei ngai tawh. Aw a hei hi. Hei top class awm thei se en hei. Hei khan khoi tele nang kha. E hei top. Hei top maw. Zawrh lai te ni se kan ti. Tian zawi te te ti la. A ka hrelo. A chhe lo ang. A chhe thei lo kan motor chu duh duh kha khoi top ru. Helai hi tian ti phei ro ti phei. A chhiat dawn chuan a rawn hrilh zel ang cheu. A kawng lem te. Hei hi kawng lem lem aw kawng lem helai hi rawn ti lang rawh bawi kawng lem kawng lem kawng lem te leh lem kawng te maw aw hei tiang vel hi a ni a kal thiam lo tan pawn ah kawng hre lo tan pawn heng hi in en thiam chuan kan en thiam chuan kawng hi a bo thiam ai lo amah khan a zui zawk mai ni e chuti a motor hian a zui zawk tihna a mi. E 360 kha maw? 360 camera chu khawi lai nge an vuah? Thani ka hmu fiah lo. Media ah khan nia maw? Media maw? Chu chu min la thei tihna mi keimahni. Aw hei a sir motor vel tu motor sir leh sir a hma leh hma maw? Ding lam leh vei lam maw? Chuan kan hma lam leh kan hnung lam kha a cover ta vek ta ni chu. A van tha em. A safety lutuk a maw traffic jam ah te i eng emaw kawng zim deuh hlek a kal hun ah te maw. A van tha em off ang aw. Computer motor dik tak a ni. Aw computer motor aw. Aw computer motor. Aw a ambient light sawta phe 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 pawl riai riai saw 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 chi sawmruk pali velin a thlak theih. Colour hrang hrangin khi a kawngkhar kha en rawh. A kawngkhar aw khalai khalai pawl riai riai kha. Hei hi hei hi Hei zan velah Ngaw ka mit hi ka ke hnuai a lo awm daih a ka hmu chiah tu. Tunah hian hei 2025 bawr vel a cheng ang vel an ni tunah hian maw. Chuvang chuan kum 20 leh kum 50 kan hnaih tawh hle. Hemi kara kan han chuan hi chuan chuan a ni le. Chhuak tawh rawh le, chhuak tawh rawh, chhuak tawh rawh, chhuak tawh rawh. Chhuak tawh. An ti hmei vak lo a chang chuan. A ruka in hauh zeuh zeuh an hrat a ni. Right. Kar hmasa khan maw? Kar turin Aizawl a ka awm a, a camera in min hawlh reng mai a, thil min zawh reng a voice za vel kan hau hman. Engah amah ngai lo, a ngai amah ngai lo. Chuan vawiina ka phone leh hmasak ber chu amah a tho. Chuan bawngkawnah min lo nghak char char ngawi rengin. Nia, che muang lutuk leh che rang lutuk kan nia. Inzui tur tak in rawn inzui a ni ka ti mai kei chuan maw. Kolasib ah khan maw tumah youtuber ka kawm tur lo a, a rawn thleng tha lo sia, kawm lo thei lo i awm a. A that hle mai Hei miss hi a laiah ding rawh se le. Maw? Engzah nge Bozi? Le. Helam hi sawi helam hi sawi rawh se le. Hei lo sawi sawi suh thil kha lo hre vak suh. Hei a hre kan zawt dawn. Aw hei chu cheng nuai 20 leh 50 leh tih man a ni a Alcazar 7 seater a nia. A san zawng. Chhungkaw tam chhungkaw tam tan hei entinanin chhungkua te pawh fa nei ngah te an lo awm ve ta a ni. Khang tan khan lawng ran nan maw i nuam deuh an chuan duh chuan Alcazar 7 seater hi rawn ngaihven ngei ngei rawh u tih Chuan a rawng kha colour kha a colour. Hei a var a awm a maw chuan a grey te chuanin. I a dum aw silver a dum tak chu awm chiah lo hetah chuan i an khap leh tel e. A grey chu enge awmzia Mizo tawng in sawi thei ang a rawng grey in tih kha. I pencil rawng deuh ang hi ni mai pencil rawng mahse dum tak lutuk si lo ang kha maw. A motor hi a dung sei a dung sei zawng a vang a san zawng ri zawng te sawi thei awm em. I i maw a khahni chu a sang tha khawp mai a Alcazar hi. One 200 hemi tak hi chu maw a hlam zawngin kan lo ti mai ang a san zawk ten ti le mai rawh chuan Helai san zawng hi le. Aw chuan helai san zawng Ka motor te pawh teh vek mai a. Chhuat chhuat atanga helai ama motor chhuat san zawng hi a rawn tel Aw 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 aw. Vanlal pianga kut zungpui fit khat ang vel a ni. Aw kut thum. Kei chu a pha daih lo kei chuan pha daih lo maw hei Vanlal pianga hi chuan lian deuh a ni. Aw lian deuh. A ani chu pu a nia e pu hi chu lian tur a nia chuan a ke hi ngawr aw. Bawi engzat nge fit khat e fit hnih ang vel a ni a dung avang fit hi Hei hi maw 18 a hmanga ke hi maw chuan 215 by hei hi 55 r Kha lampang kha chu mipui hriat ah tawh a hre ve thim chu lo. Apollo hmang aw. Apollo a tlangpui thuin a ke hianin a thar hi kum engzat nge a daih ang E a neitu zir a ni rih maw. A ni le maw lawk. CK Hyundai tih taka hi a enge CK lai tak hi in CK. CK hi Chenkual tihna. Eh helai helai bik aw aw aw. Heta Mizoram a dealer te an hnam hming Chenkual Hyundai. Kha kha enge ni ang aw ka ti thin a CK hi. CK Hyundai tih awmzia chu Chenkual hnam a neitute hnam hming tihna a lo ni. Hyundai khan lam hrim hrim ta le. Vawiin hianin kan han zawt chhuak ta a ni CK. Hyundai maw? CK Hyundai leh CK Huandai. CK Huandai ti mai ang aw. CK Huandai aw. Awle, keini hi chu kan tum tlang a kan sawi tlang mai thin a. I khar tawng u. Aw ti khar tawk aw. Kei ilo bye bye ve ang u helama te pawh aw bye bye u. Conclusion kan nei ve lo khar tawp a ni mai kan kan ning tawh kan khar aw kan hman tawh lo aw. Dawr ve vek ru tih kha min sawi sawi lo. Aw hei kan hre tawh a ka keimah kan sawi anga pu piang an ni leh conclude mai rawh se conclusion kan siam vak lo na a chhan chu helai hmun te kan thlen ve tak ah chuan tunah hian a in a ngai hleinem a camera in a reng tho lo Ve kual char char. Hyundai hi motor tlo an ti then ni a engine a tha a enge ni enge ni bulpur chhe deuh deuh pawh la tlan a tlan rinal deuh deuh in chu chutiang khawpa motor tlo motor tha chu ania. Kan hria a, mi tlang ka mah pawh an hria, ka la khal ve ngai lo na a, a tha an ti a ni khal tho em, tha hian ti em em an zawng chhang zel a, chumi hmun chu kan tlawh ta hei, kan beisei lo deuhin motor ah tlem a tawlai lir type deuh te kha ka rawn hmuh ka ring a, kan hmu ta reng reng lo mai a, class hniam kan hmu lo ang niin ka hria. A class hi sang hle, mahse rin phak bak a sang. Eng lo se chu maw? Ngawrh hei nge kha Esther hi. Esther. Nakinah pu piang ta tur kan rawn bawk ang. Teh reng mai. A zin vei vahna tur. Aw, thatin hian thlabi hlawh ang nei ang ania. Hei ni pui hi. A che muang viau na thil hi a nang fu thei motor tlu lai te tin a taimak vang ania. A kan fak daih ni chu a Sikal Hyundai leh Vanlalpianga chu an tlo dan a in ang. A dik. Eng sei ve dawn e. Tawk mi. Aw nia hei CK Hyundai ah hian car chi hrang hrang a tha ber ber chi a tha aia tha leh zual aw aw a tha aia a tha te tha leh zual te awm a a leh zual te a leh zual te kha a awm teuh a ni a awmna hmun hi. Bawngkawn area chhung a nia. Bawngkawn Lunglei Road. Aw, Bawngkawn Lunglei Road. Hauva petrol pump bul hnai a nia. Car lei duh te an awm chuanin helai hi an pan tlak hle dawn a ni. Keini pawh hian tangka kan nei ve leh kan lei dawn a ni. Tangka rua aw. Aw, tangka tangka kan nei hun hunah helai mi hi mathei lovin Kan lei dawn tih kha Zoram mipui hriata kan an puang zar a ni. Hei Pu ZMP hian thil chhia a duh ngai lo va. Tin maw? Aw. Mahni lei duh lo tur fak kha awmzia nei miah lo. Chuvang chuan i sawi kha ka lei dawn a ni tangka ka nei ve leh tangka rua tangka rua in kan thleng ang aw. Kan lo chhinchhiah reng dawn keini chuan. Kei pawh min chhinchhiah ru. Hei hetiang man hi ka nei ve leh. Tehreng. Thlan nih thla thum bak a ni lo ang. E sir, chuan maw Pu Piang, company dang motor pawh kha a tharin kan thleng thei tih kha min han sawi sak leh lawk mai. Company dang motor a? Aw, company dang motor hrim hrim kha kan exchange thei. Company in maw exchange team a rawn din tawh a ni. Tata pawh, Maruti pawh, eng company pawh nei rawh u, a tharin in rawn thleng thei. Aw le, kha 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 fu tlat mai. Nexon Tata ka nei a, a la rei lo. Chu chu kan a a loan kha kan vawm hlum puk ang a a loan la lai chu thei chi dawn miah lo a a loan la lai kha thei lo ang tih kha ring nghal rawh aw loan rulh ngai kha a chiang em a chi chi miah lo kha chu lo rulh ve leh kha a hman lo chuan kei pawh a tata chhiak te ni lo in Hyundai khalh chin ve ka duh a an leng lo hei tu leh fa nei duah tawh chu ka ni miah lo a umm. Ka thleng ve dawn. Umm. Ka thleng kual dawn. Pawh thleng tur ka nei hunah eh kei chu ka la nei lova chuvang chuanin ka la thleng thei lo a. Tangka awm ve leh kan nei dawn chu chuan deuh tawp mai. Pu Zephyr Hei ani leh lawk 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 aw a chhe duh lo te kha chu nakin a sawi tha dawn nia. Ani leh an exchange a kha midang khan lo duh ve leh se an lei ve leh thei em? Aw, Thei vek. Kan hralh chhuak ve leh. Leh chuan A i chei. neitute tan hah ngai lovin kan hralh sak ang a nih ber chu pay back ang a ni mai exchange chu maw. Chuvang chuan i motor kawl lai te kha lo enkawl tha hle ula maw i man man deuh a in exchange theihna turin maw. Chuanin fawlh pur vak ta ila chuan dah ve hrilh la chuan nakinah Hyundai lo kha kan duh hunah kan ti reng a ti khan motor i duat ang aw chuan sawi rawh le. Kan sawi zo deuh tawh thuakin ka hria. Tunah chuan kan sawi tum chu hei Pu ZMP-a pawhin thil chhia a duh lo, thil tha a duh a, keini pawn thil chhia kan duh lo a, thil tha kan duh a, chuvang chuan CK Hyundai company ami ngei hi kan lei ve dawn, tangka kan neih ve leh khualzin nan kan mamawh a, hetiang kar hi a bik takin vei lam ami hi. Alcazar. Aw. Alcazar. Seven seater. Seven sister. Aw hetiang kar ngei hi. A pek ral thin chu aw a thlai. Kan an tuang zar ri dum dum ni rawh se. Kan lawm e. Kan lawm e. Aw.